zanina chuan Martial Universe kanen chunsom lenga episode masa khan lin clan leaderin clan tournament chu lin lang tiana kuta da thu kan thlir khau towa 赌比吧， 多谢族长与诸位长老的信任。 chumi zan chuan lin lang tiana chu loin cultivate in lin donga dio ana om puyang deuh khan chenchil tu spirit alo nei ve a mase chu spirit chu ram huayang big leni ako chunga spirit chuan lin dongan ancient treasure hluta ka nei thua soya chu treasure chu adu thu soin tournament ta chuan lin donga chu that turin atiani mase lin lang tiana chuan lin donga hne turin a puina ama molo thua soya chu chuan spirit chu ti thin rumin ama wang chewa tun din hun chu thleng thei ani thua soya asoyang chuan omai mai tur ati in lin donga chu ma ngot khani to lo thua soibu chuminu chuan elder lin zena chuan lin lang tiana chu ron hmuwa tournament ta na arwa man na te zotin lin lang tiana chuan an clan ta na thatur chu ati zel tur thua lo se ani lin zena chuan elder lin muan branch chung kuami lin donga afak zia thu sein lin lang tiana chuan lin donga chu alo hret to thu le athupe kala voi tam taka che to thu soya lin zena chu alo sanga lin donga chu khoi branch family mi nge ani zota lin lang tiana chuan Qingzhu-i khuwa branch family mi ani thu lo sein lin zena chuan lin zan tiana te chung kuami ti lo khangal maya engtine mo lin zan tiana chu alo hret to ni chuti lai chuan lin donga chu lo cultivate le meka dio athuron ang khan lin lang tiana be main peak of solar thunder body chu nei photalo tumani khani zet an cultivate nu chuan lin donga chuan cultivate lot ling thei ta a lot lin na wang chuan dio chuan alo lom pui hleya papet chak taka nei bel le to boka wangin an dynasty a chuan lin donga hne thei tur chu an tlem to hleya rin thua sei bokani khani zet an cultivate ti lin donga na hriat chuan an clan tournament chu a thleng tep to te kha thiama man no taka an kalfata ngai thua sei bok ma sen kalma deuh chuan tuemo power chak tak ni na ron pan mek ti dio chuan alo kha theya ma sen thuplata wangin in cultivation phase bernya ni akha thei lo ani ronzui tu pa chu elder ma kha lo ni ya lindo ka chu ancestral seal ron chu sak nge ya tumani lindo ka te chu an tlan che san thei don lo tian khri ta wangin lo mu tum chuan leila man tum zui nga la Master of Nirvana face lai lo kai to wa kun khoral lo win elder ma chuan lin dong ani nge rin thua soya aron zui chan chu ancestral silva ngani thu soin ron pe turin lin dong a chu ti ya ma se lin dong a chuan chu ting ancestral sil chung chang engma khret ngai lo thua lo soi thung elder ma chuan oi du lo win lin dong a chu apor mangina en fia 结果可就不好说了。 Marcelin donga chu alawin thuplata wangin ataksa chuan ancestral sil chu amhumai lo ani elder ma chuan angai na hrelo hleya lindonga tang chuan energy dang dai tak feel thei ma se ancestral sil chu amhu zo tlat lowa arin helna ti chiang turin lindonga chu da huang khupuya ron zui ve turin atia Marcelin donga chuan a zui thei lo thu le ti tur poi mo ta ka nei thu lo sei thung elder ma chuan hroilui atuma wangin in beina chuak ta ni lindonga body refine technique chu thati hleya masia la ka chuan engmala ni lo thu soin a technique pakhat mang chuan lindonga chu tan ti ra tum le ngal bo masia lindonga chuan bloody spirit puppet karon samon vein olsam takina tan tir tumna choron ti sathaya chuting ang bloody spirit puppet alo nei thei chu elder ma chuan makati thua soya ma se ani ang chu a be thaman lani chuan lo thua sei bo lindo ka chuan a puppet chu elder ma a be tur chuan thua pe zui nga la lindo ka chuan a puppet chu a mangai thei don lo ti khriata wangin ti dan dang engemo angai tua a destiny seal chu ron la chukin elder ma chuan ancestral seal nen
in kai hnoina engemaw taka nei ti lo ka thei nga la ma se suk en chian chuan chu sil chu ancestral sil ani lo ti le ancestral sil chungchang inscription chaw om tia zu kha chuaka lindonga chuan ancestral sil chungchang chu a khen ngai lo thu lo sei le in a destiny sil chu ron pelet turin atia ma se a destiny sil a chuan ancestral sil inscription na ma wangin elder ma chuan ala ka ngai thua soya ma se a thona alak sak top don lo thu soin technique pakhat hi lindonga chu pe ya chu technique chu creation technique ani thu soin lindonga destiny sil nen chuan a hlut zonga in anvel tur thua soibo lindonga po chuan in thleng chu lo ram ti ve mai in akala ngai to thua soya creation technique danga nei le thei dona wang chuan lindonga chu hlim man hle ya ma se diwa chuan khating putar duam takin creation technique a pek phalarin lo thu lo sein lindonga chuan a en ching fata achunga chuan engma lo in ziak lo in chu putar chu phakar ti hle ni chuti lai chuan putar omna tangkhan thilpuak na tak ron chuak hian hmuwa tuimaw in putar chuan be ti kha thiam ngalin master of the nirvana kai to ron be ngam tu chu tunge ni yang an hret sa ke ma wangin zugan thla kan tumta ni elder ma a ron tol le lop chu va hmuin ron be tu va hmu chuan lindonga chuan makati hle ya a mai chadue me miss Qingzhu-i kha lo ni miss Qingzhu-i chuan an master thum hulowa mani masial taka ancestral silla kalo tuma wangin an sekte bula khoi kirle tur thule an master in a chung thuangai tu tur thua soya ma se elder ma chuan zui chu lo tumbik loin ato phlengin miss Qingzhu-i chu lo be le ta tuma asura te technique pakhat mangjui ngalin a blood essence chu ti kanga chu technique chuan relo te chunga ti chak vak the ani asura kil mangin miss Qingzhu-i chu a han be zui ngala ma se Qingzhu-i chuan olsam takin alo hne thei tho ani 既然马老如此执着， kan le me tum lai chuan miss Qingzhu-i chuan lindonga te thom chu hria tunge oma zot ngal bu lindonga chuan a olo ti danglamin chumuna chuan in cultivate thu le an thom chu lo hret thua soya miss Qingzhu-i chuan ati buai wang chuan ngai dam dilin an buaina hote an chin fel lok thua soya akal le ngal tur thua soibu diwa chuan a mai chamu chak em ma mu thei reng la ya a mu du lo chan chu lindonga chu zota lindonga chuan tuna ri chuan ala chak tok lo ema wangin mutu rin hoi sen na la nei lo thua soya atana tling to ka ni huna ama aladin le tur thua soibu chimnu chuan an sin kong chuan zo chun som le ta ni Lincoln te chuan tournament chuan lo tran mek to wa amalte te a participant ta chu in beithirin khingyen khua branch family te ayo ron kal linziai le linhawa chuan lo khoina to hleya an be se san ve to ang huin an tlengsang theidon lo ani mel hle linzio wa chu alo thin rimin chutianga in sai sak na chu dan kalani thu lo soya linzen tin a chuan lo beng dain engkim chu plan lok vekani thu ron soya an chung ko ayo kal ta chu a chak chak an lo beitir bi ka branch clan dangte tumpui chuan lo chak lo bik hle chung so zong chu elder lin zena plan vek alo ni ya elder lin muan alo fakem em lindonga te chung kwa chu a cha theyang berin tournament a chuan siam atumani lindonga te chung kwa an chak lo phok phoka wang chuan elder lin zena chuan lin mu chu han deu sowa branch clan ami alo fakem em lindonga te chung kwa chuan a be se an phak lo zia thu lo se ni ma se chuti lai chuan khingyen khua branch family atanga local khingten he chak thu chuan ron puanga mi puite chuan makan lo ti in branch clan ami in main clan zilai chak pola hne wang chuan thil thleng chuan oi mai theilo ani elder sena te chuan main clan an mul photur chu du lowin plan dang an nei le ya an zilai te zinga chak ber pakhat lin fenga chu arena zuk chuk tur le khingtani chu zuk chau turin atiani
thil thleng chuan mi puite chu thong hle ya king tani tan chuan main clan zirlai chakpol lin fenga chu hne ngai na omin an hrelo ani thupom tu chuan a chona chu pom do nem king tani chu zota apom lo chuan an chung ko ai o in midang pakhatin a ron be thei thu le ai wa ron be tu ranom lo chuan an chung ko chu tournament atanga an tlak tur thu a ron soibuk elder lin mo po chuan an thilti dan chu sual thla ka ti hleya ma se elder lin zan chuan in chau chu man lai atanga tournament dan ani sa thu le chu tournament chu chakber an zon chuna tur ani thu lo soya elder lin mo po chuan soi tur ka to lo ani arena lam ron lang vele in tuma an chung ko ai wa be tur anom to lo wangin king tani chuan a chau na chu lo poma anin be tran ta ni tani chu cultivation level khatin hiam jok ma se lin fenga be na chu lo dang vek theya na takina khoi fu ma sa jok thei bok lin zan tian ate po chuan makan lo ti hleya tani chuan chung technique chu engtik lai khan nge lo ziran khelo ani elder lin mu po chuan lin dong alo mi chak tak dang an chung kwa chuan an lo la om tia hriat chuan makati ve hle ni me chanau pang la kat lom tur chu lin fenga chuan pom thei lo in dan phallowin in ti chakna dam doi eya adam doi ei thu chu king tani chuan report ve ma se endik tu pa chuan chu tiang mu ve lo thu lo soi thung king tani chuan hne lo tran hle ya lin fenga aron chak thut chu mi puite po chuan makan ti hle ni ma se chu ti lai tak chuan lin dong a kha ron thleng ve chia lin fengan in ti changna dam doi elia tum ti chu king tani chuan lin dong a chu lo khilwata anen dik tu chuan lin dong a chu khoi branch clanami nge ni lo zot ngalin in ti sena dan chu a khelo em mi a zota ma se lin dong a chuan a thu soi chu ngai poimo du lowin lin fenga dam doi ei tur chu watanga danan soi don ani chuan lin fengan in ti changna dam doi ei chu dan pa zuna lian ber ani thu a soi ani a thu soi chuan mi puite chu thong hle ya main klana zirlai in ti chakna dam doi ei chu za thla kan ti in aron chak thut chan po khan kha thiam ngal bo chat chuan lin dong a chu chal tlai ti ma wangin azuk be ngala a be na chak tak lin dong an lo dan le the wang chuan alo mu tu ta chuan chakan lo ti hle ya branch klana mi chak tak pahni an lo om chu an be sei phalo ani chat chuan tunge ni lin dong a chu zota lin dong a chuan khingyan khuwa branch familia tanga local lin dong ani thu lo sein apa le pu chuan an lo chuang hle ni chuti lai chuan elder lin mu chuan lin fenga chu adam doi ewanga an kham lo ani chuan main clan pum tan mul phona na sata kani tur thu lo soya lin sana po chuan thlan tur dang nei to lo wangin lin fenga chu arena tanga la bo turina titani lin dong a chuan tani chu mi puite omna lama chuan lo vakal turina tia ma se tani chuan a kalma chuan chu tournament ta an dan chu lo khil ve ya an du chu tu po an chau thei thu a se ni chu thulin dong ana hriat chuan chona siama du thu a soya chat chuan khoi branch clanami nge chawa du lo zotin lin dong a chuan engma soi chun zom to lo in stage cha chuan han zuang chawa elder step ma a chuan han ding in lin lang tian a chau thu chu han soya mi puite ho chuan makan lo ti in branch clanami mai mai in an chuan vor lin lang tian a chau chu an oi thei lo ani tikhan episode 24 chu lo to ble ta an cultivation level hi khredwan le thina wangin ti hian video to pa ka da thrina nga in lo en zeu zeu thin mai don ni